tun tuma kan ngai thlak le tur chu North Uta tual tha na rap thlak tak mai chui chu dan chanchin ani a Chester Ralte senior ziani kanu pui nei atanga cholkar thumna tarik ni som le pani zirtop ni jing lam daruk minute som ni le panga apel mek lai chuan keichu kanin chua lampon bathlara thing thu thleng lui to taka chuan chanchin buchiarin ka thu veng to a kanu pui nei aya katlang wal chung ala rei jok ri mio wangin kalola sim theilo ani lo poin kathi senin jing tho ma hi a than nan ani ta hial veang maktak maya kum tam tak chung ka tuimi alo na lama kalo tui zia chu ka chanchin buchiar lai me ka tang po hian a hriat thei ta hial mai zong ani hi ni e Chester Burnley ne na kan chen dun lai kha chuan sual na lampang rot kan ngai tu ani bera chanchin bu han chiarila sual na sang heng ruk le tual tha lam chi hi kan bi ma saber ani kha chumia wang chuan tuna po hian thalam ni lovin sual lam le poi khoi lampang hoi zonga thuziak ka zong mek chu ani hi darling ti in kanu pui mel thatak mai chuan kongka ron da pa hian no zet mai hian meron kova o du tak ilo tho ve to ni mo ti in kalo nui saka kabula ron thut ve pa chuan ni zan chu komutui khop mai tukin zingi tho lai po ka thelo tuna khan I thian pa Chester nen biaklat na mangin kain bezo chi a englam pang nge tunlai chu kain be kha treu mai ka ti chuan kanu pui du tak chuan ni e a buai ni mai theini aman chuan tukin jing hian lo leng phei ro se ti ni chu tin min changa ham bui chung hian tuna hian mo awa han tho ma em vele na nei ni don chu ka ti mai a chuta kanu pui chuan ka bianga ron fo zau pa hian jing tho lama hi chuan a chhun lo khop mai che ni hi mo o tuna local ngal ro se ti nia na poimo chin fel tura nei niang ati a in chung lama alu zui le ta daya jing lamdar sari le minute so marik lai mek chuan Chester Burnley ne na kan lua dun thin B4542 Brookdean Avenue apin dan te a chuan ka thu wang to a ajing chuak alo la holo wangin tirchia no pangte richa ta chau chu lo oma ma se rei tak po ka thu man lo muang changa coffee no khat ka in zo nu deu lok chuan ha mel takin naron luta toy fasana min han nui suk pa chuan kalam panin alo phei tlanga kamal chunga jing lam chuak chanchin bu ron the thlak pa hian thian pa Caldwell I local thei chu kalom kher mai tukin lama chanchin bui chiar toem khata khan athutlang pui chuan ziaka lo chiar photla abak chu kalpain ka thil mai don chania kanin thlak photange ti in apin dan lama chuan a phei zui le ta ngal daya chu a chanchin bumin pek chu observer ani a phek malam inziak ngei chu chiar turamin du ngei ani ti ka ring ngal topa athupuya chuan lian fashanin North Uta tual tha na rap thlak ti hi alo in ziaka ka phudeu zok le ngal heti hian alo in ziaka nimin tlai lamdar thum borwel khan North Uta tual tha na rap thlak tak mai thlenga a tual that tu ni nge ya ngai po Watford police ten an man to kan thu don nei na soidanin tuna anti lumtak Miss Nancy Copper hian alua liam na takatuara chu athi chan ber ni na lang he thil ti tu Mr James Palmer po Watford police ten an man to bok van duaina tok Miss Nancy Copper le thil sual ti tu Mr James Palmer te hi North Uta cheng ve ani bok ti in chutia ka chiar zo rual chuan ring fashan lo hian anwa han ziak toy thin tak em tin ka phun zui sapa tlai lam chanchin bua chuan thu chiang jok chu an la chhuwa vele mai thesin baka an mani hian puan zar wa kan du lo ani ome ti in thian paches tara chuan nui vur chung hian min lo changa ka chanchin bulam rongot kalo bia wang chuan ka thian pa chu engtik line nge kabula alo din ti kalo semi lawa ani la chu alo in thlak fel diam to a korfual dum lian tak mai hi ha in alo in kil thamol mol boka iman der to mo
zingkara north ut lam mi lo wa thleng phei to ni mo tin kan zota ani chuan cigar tran pa hian la thleng phei lo deuh thian pa Caldwell tukin zing lama ka chhuah chan chu ni tho ma se Watford Police Department lama Ray Turner ka wa mulok e katia ani hnen atang hian alom chanchin po wa hriat tin min chang zui le a chuta kan kalngal mai don em ni an ti chun zom le nga la tirchia no pangfel tak mai Richard chu engemaw hi an hril ruzawa ti chuan kanin zui chuak ta nga la ka thian pa in luana B4542 Brookdean Avenue veilam lam liana hian bus stop awma chuta chuan minute som ai reilo bus ngakin kan ding zoka ala ma ema wangin bus pothole khop mai chuta tang chuan Presswick Road lamma kan tlan zela East Bury thleng pasa kan chuanga chuta leinhuai relin North Ut thleng kan tlan le chara basa kan chuan chung zong chuan Chester nen chuan kan in belo ati thei hi alang leinhuai rela kan chuan nu po chuan reife chung chu tukver pon lam thlir hian a thu veng venga pinar veng huam chung kan lu nu lok chuan aron tong chuak chawa thian pa Caldwell adik chia chuan he thil thleng hi alan danang hi nei ka ringlo muang ban chat hian aron tia ke chuan Inspector Turnaran atual thattu beraman to ni lom ni ti in rang fashan hian galo chang le ta man to e ani kha chu sarkar uisa thiam te tan chuan man lo chi ani lo reng alom ti in lungoi lo mel deuh hian ati chun zom le nga la tukin zinga I chanchin bumi chiar tir ba kha chu he thil thenga hian hriat ka nei lo hul hual ani kha thila alan dan ka chuan kati lai mek chuan ka thu sei chu min lo po cha saka thian pa Caldwell poiti du su mi hring kan ni chuan ngai dan kan nei tur alom ngai dan po nei lo mi hring chu ramsa ang le kan ni I ngai dan ang kha Ray Turner ngai dan chi po ni a chu mi pui ho ngai dan le mu dan po ni ati zui du a ti chuan a ngai dan hriat chak mel tak hian rang fashan hian ka lo ti a ni e Caldwell chanchin bua thil thleng chung chang a chhuah tir ma khan Ray Turner chuan biak hlat na mangin thil om dan men on hril to lom chu ni zandar sari le minute som panga le dariat minute som le pani arik ma in kar ani a kanin berei khop mai Ray Turner a soidan chuan July 12 thanam hun chu North Ut veng top lam Ruislip huam chin tre pa ni a he tual thattu le atha ta ka te hi in then om chia in sideu tho om man ni ome thian pa Caldwell lo ngai thla chiang ro o ka thu hria tang hi I hriat ve huna chuan I ngai dan kha ila so son lawang ti tu ma hian an hremi lo ania tuna kan mi thi le athattu te hi in then om chia om an ni ka ti to kha chuan anin malam pia deuh taka chuan mun zol zau pakhat tawma a pia chu ngopik tak ani to chu phul mun le ngoin kar ngo chung lu dona tak chuan tual tha na chu a thleng ani a ama point July mun vela chuan heng kan mi pani te hi an lo leng dun fo to thina anin ngai zong ta ani point amak love ati deuh du a ke chuan ngun deuin ka lo ngai thlawe boka chuta anin ngai zonga lo ngai ta ila chuan tlai lama phul rei lama an len dun thin chuan he mini hian engemaw wangin anin hial chiama ami pathin rim khom hulo chuan alo khoina lutuk dewa chutia ka ngai dan dik ve thlup mai kan phu chu chuan ka thian pa mit meng chu ati lim ve sot chuan ka hria nge soi tha ka in ti ve ema wangin ka in ngai bel jok ni ro pui lutuk thian pa Caldwell ti chuan he a that tu hian rui lo alo khoi ve zau thina chu milai po chuan a rui nge ni ome alo ti deuh hluaya ke chuan dik chia kalo ti a chuta ani chuan chu lo po adang la om mita mutu an lo om ve kher boka an ti chun jom le nga la ti chuan sarkar uisa thiam ho ne na in puang theilowin om ti na lo ni a in ti fel ni om takin a in puang an ngai nge yang kalo ti chun zoma thian pa chuan ni e I ngai dan kha adik lo na om mi lo
thil ni thei tak chuani ati bung deuh muta ke chuan ring fa hran hian thil ni thei chauh maw ni a inge a bak la oma chu aya chiang chuan eng tin nge kala hril fia liang che kan ti deuh chiama ani chuan ka thu sei chu angai thla pon ka hrelo tukver pon lam chu alo thlir le veng to a chuta aril ru ha mel deuh hian a rum deuh haka Caldwell i thu sei khan dikna chen chuan ei lom chu chuan ia ke point kalo ngai tu mek chu kan mi sual le ati lum tak te chu in thenom che ta oman ni awangin an lo in ngai zonga phul rei lama tlai ni tlatur enin emoni an leng kho thong ji a ma se he wan duaina thleng ni tak hian engemaw wangin an in hau chi ama chu an pia loka nature reserve klo mek tu chung ko zinga an nula tlei rol in a hmu bok ti chuan tual tha na lo thlen khan chu tlei rol te chuan a thil mu dan chu sarkar lam mi roi te hne na soya kan mi sual pat po chu a pha zo ta bik lawa ti in ka ngai dan dik tak mai chu ran sei chuaka ke chuan ni e chu thil thlen dan tur chuan nge elom tin ka lo klipa ma se hetia ram chung mun tin mun tanga puan zara han ni hi atu lam ve po an lung oi vak lo sin tin aron tong chuak le rama thil ni thei chu ni thawalom poi khoina lampang hi chu ma ni chung ko chunga alo thlen ve me hui chuan mi hian soizui neu hian ching khopa tin kau changa ka thian pa chuan ani khop mai ma se a mun kan thleng photanga ti in zoi sap hian ati a chutia kan plan ta chu dar kwa le minute som panga a chi north wood veng chu kan thlenga ka thian pa du angin ke in toite kan kal le a Salisbury Road lamatanga kalkualin kan boina in tana mun lam lian 4th Street chu reilo te an kan chuang chuak ve ta hlol maya helai 4th Street hi lam lian pa ngai ni a Salisbury Road hian in le in kar tang hian azuk po ve mai chau zawk ani kong te peng Salisbury Road atanga 4th Street kan zu chuan chuan Inspector Ray Turner po a thui ruai te nen poi mo mel deuh hian an lo la vei zak loma chutia kan kal phei chu ama chuan min lo hmuin banaron vaya kan lampan chuan chakfa hran lo hian ron phei zui ngala Mr. Chester Barnley i lo thleng thei chu kan lom hle mai nang po Mr. Caldwell chanchin chu in revek tong chu mo ti in kan pani chuan min ron bia a ke chuan a thu sei chu hria ti nan kalu kalo buzawa ka thian pai ro chuan imi hril chin kha chu ka hria e tin alo chang let ve thunga chuta tuk in jing lama mole an ti zet na a englonia kan tual thatu James Palmer pa chung chang nia tuk in ni zan rei lam nge tuk in jing lam tang khan a chaw deu lom le engma ero ani chuang lo kan thu dang lai chuan Mr. ati lai mek chuan ka thian pa chuan lo pot chatin chaw deu a eng ti hoi zong chuan mo ti in rang deuh hian a zot le ta engloania an soidan chuan khosik puya wangin anawak to ani ome chu wang chuan a hrisel na po hi a thalowin tun hnai lok atang phei ka chuan khum betin ana renga a fa pachung chang thu a hriat nu atang phei chuan anun na hi angai tu om zual khop mai ti in a soi kwal deuh du a ka thian pa vek chuan ani ngot mai a tuar ve khopang chu an pa fa chawa khosa ni om kha ni soya ti in an jot le ta Inspector Ray Turner chuan an ni deuh ber mai thi sen zom pui tak ang chi hian ya an pa fa hi an ni deuh maya chachum tu pakhat Mrs. Martha le in chung en kol tu mei che pahni le mi pa pahni te nen hian an khosa hoa an driver pakhat hi a khosa ve le zau bok ti in ka thian pa chu hrila ama vek chuan in chung lama kan thut chol main kan sual rong bol mun tak itlo masak du karing dewa ti in a soi zom le ngala ka thian pa po chuan poya ti lo mel kop mai kan lo tum dan chi ania ti in lo chang fel e ta heti hian kan soi fia dewanga tual that tu le a tha te hi in then om chi angan ni a anin chu alam po ein anga kot zol zaw vak lawan nei ve a chuan an in eplama hian phul rai mun zau tak mai om bok
he phul rai mun le anin inkara hian lam lian pa ngai 4 Street chuakal tangani apoi khoi tu pa te in hi manlaya anin sak angin ro pui le lian tak mai ani a ma se hlui lam ve lek lek to mai ti chuan kan pathum chuan kongpui tang chuan pengin phul rai lama chuan kan in zui phei ta dia tuma po chu kan tong chuak lem lo keima angan ni chuan ka thian te pahnih hian an ril ru an kom ve mel mel ani nge yang ka thian pa chu kan hmalam dewa hian a kal zela Mr. Turner nen chuan kan zui ve det ani ber mai thui fe kan kal nu chuan Mr. Turner chuan Mr. Barnley kan hmalama ngo cha pui so Ruislip Wood National Nature Reserve ani so amun chu nuam khopasin a han tia ron hoilet chuang lo hian phul rai chim lama hian enge om ti in ka thian pa chuan ron zot let daya kan omna sir lam ko pa chuan hemi phul rai to pa farm hun pia dewa son Grangewood School le Cateford Junior School la om ma se hlat deuh ba ka farm hun so anel om lo ema wangin helai phul rai nen hi chuan anin kalpo ngai lo Mr. Turner chuan atia chuti lai chuan phul rai mun po chu kan chuak trep to a ngom hun ne na ain po na lai vela chuan lungmum pelpul hi lian tak tak lo om fura helai mun taka hi chuan nim po atau em lo khop mai Mr. Turner chu lungpui pakhata chuan an zuang kaya khotlang lampanga hian Harefield venga oma hemingo chin hi Ruislip huam chung ani to phul rai chin hi Northwood huam chin ani a chuta soizom la in tlai lamma len wa nan chuan du thu sam hi ni ringo talom a boruak hi nuam ania an ti chun zom le a chuti lai chuan ka thian pa chuan kan hma loka ngo chung lam chu cha chang lo hian a thlir vung renga Mr. Barnley idin na hmalam dewa khan ani ruang chu kan hmu kha rongwarin kan la thai kual deuh kha Mr. Turner chuan ron ti a ka hria niak la chu bong rual kalna hnuang main a chiar dup mai ni mo ti in ruang tluk na lai an chin chhiana bula chuan an thun hiama mi pui hok dak tak tak ho wang hi mole ruang kan lak son hnu po in khap thein ni meu lo i mu du karina wangin tuk in jing thleng khan kan nau te ka ven tir hial sin i thui hruai te chuan an veng uluk om le mai an ven chung jong po hian an mu thluan yang ti porin hlel om lo ve ti in zoi sup hian ka thian pa chu a phun zui bula chu athu sei chu Mr. Turner chuan alo hre pha ni te che kang chu nimin chom halam jong kha chu ruwa sur deuh char box sia niak nu chu alang du na sakhop mai leila hi an em chi lo ni ve kher bok nen tin ala chang zui ve rama ding chung chuan mi thitluk na lai chu rei fe an thlir wang phota chuta thun hiamin nai farhan hian an bi zui le ngara chuti lai chuan keini pani Mr. Turner le ke chu kan thian pa omna pia deuh lungpui ngeng chuan kan thian pa chevel thlir hian kan lo ding reng thunga Turner kan mi thi khan atukhuma hliam anei tiam kha ti in mi ruang omna lai vel la bi kual ngar chung hian ka thian pa chuan ron ti a rang deuh hian Inspector Turner chuan niang chu mole aluru po khoi tel nual ani kha alo ti a chutia soi lai chuan ka thian pa vek chuan avotu chuan avona om kher mai leya tluk thlen chuan athi fel der to ni hi aron ti chuak le a chumi pa chuan mi ruang tluk na bulvel lai chu uluk deuh hian a en lor le chiama Mr. Turner chuan vahlum a engtia chu thu chu soi thei ngei ni makti mel deuh hian aron ti chuak phonga athi dan vel chu izel din thu deuh lo mo an ti zui le rama ka thian pai ro chu hoi poron hoi chuak ran lo ho mai thuak khamang ve deuh ta che chu tiang mai ka soi fi man lo bong rual tlan chiat na hnu ma ang maya an dai pher chiat ma hian lo va thleng ve man hlawila chuan kata na ol sam don te lul nen o hei mi hok dak ho niak nu chu le mi ruang bul fit rukemo fit ria te ma bial vel hi chu an hiak hian na khu bo zo vek ani hi na ron ti le a chutia soi zo rual chuan rang fe hian an kun niama
ma se hei heta hi mi pakhat niak chu lang e hei po hi aron ti chuak le a he niak hi chu James Palmer niak ani kan nula van duai ke niak nge yani hi abulami hi hei anin hau lai mawni nge yang in matonin an omalom kan nulai chuan a om huna son lo hle mai a ke niak landa na tang chuan James Palmer hi chu anin biak lai hian a vei kual na sa ve hle ani hi chuan hei phul rei lampana akal na hnu ma po kan nulai akal san hian a thin rim hle ani ta veng aron ti chuak le a chuta ke niak chu chui zui ni om tak hian kun deuh do chung hian phul rei lama chuan a phei zela thui vak lo chu tianga kal hnu chuan aron kir ve le mai boka chuti lai chuan inspector Turner chu mithutluk na bula chuan phein ka thian pa thil ti dan thik ni om pathana engemaw mu chua tum ni om tak hian leivel chu an bi ve chiama Mr Burnley helaya keniak mak taki mu mai the hi chuan I chet phoi loi zia tilang chiang hle lo mo ti el lampang hoi zong deuh hian aron ti a ka thian pa nen chuan rang tak hian tar narabula chuan kan phei nga la ka mu mai thei chu mak kher mai hei chu ding di hlipa kalna hnu ma ni ding di hlip ma se a phei khok rit tak mai buna wang hian a hnia ka dang lam deuani ka thian pa chuan aron ti chuaka chuta Turner chuan oilo mel fe hian phei khok rit tak a sipai savun phei khok ani hial ta ve ang tin aron changa ni e chu tiang deuh chuani ti in niak chu en chiang in an kun dewa chuta kun chung chuan niak nu chu a phei zela hei po kha phei khok bun tu niak tho kha ni atlan ani hi a phei khok ke artui niak lang lovin a ke pha hnuai niak alang chiang jok lat mai han enula akir le lamani hi a chan chu hei abula ading di lip niak hi ron kal lam niak chawalanga akir le lam niak hian a chil nan zau zau boka chu wangin he phei khok bun tu hi alo kal lama ding di lipa akir le hi chu atlan ani hi chu ti ni chuan khoi lama tang nge lo kal ta kang ti in ama le ma chu a hanin zota chuta atlan le ta sek maya a changin nu wa muwa a nu mu chu a hlo le thin ti chiang hle mai keile Turner chuan ka thian pa che zia chu ding chung hian kan lo en renga Turner chuan ka thian pa khosak zia chu angai san vak lo mel kher mai ngo chunga chuan toite avaluta ma se om rei lo let le in kan om na pi a lungpui om pheu pheu lama chuan akal phei le a changin ron le ta a changin lungchunga te chuan alona chung lai vela lung om ma zonga lung lian ber mai bula chuan avakala apang le lama chuan uluk fein avakun le ngat ngata a hlo tling hle niang lomin zoite in anui haka chumi hnu po chuan chulai lung bula chuan rei fe aloma lei mai ni lo lung chung te lung pang te chu a hnar si deuh tho khopa bi kualin ngun em main aina adu to ka chutia ti zo hnu chuan kan bula ron pheya ti dang lama a om na tang chuan ani na pa nga ya alo let to ni che kang chu opa ngai tak mai hian he thil hi ngai tu tham tak ani a angai tu vel pon nuam phian mai aron ti chuak lola chutia soi pa chuan akut pania akong dom chung hian kan pia loka ngo chung lam chu rei tok fe thlirin an ding le wanga ngo chung lam hi in en to reng em mita mutu chuan khoi lai tang tak hian nge a mu renga aron ti le a ien nakha kan la ring chuan ni mai ri e ngo chung lam chu baka mutu nia in soi khan athil mu dan kim chang chu aron soi mai baka ama nge aron kal bokalom ti in Mr Turner chuan ka thian pa chu lo changa chuan a mutu hi helai pia lok pinar venga om mani a tleirol te chawala ni a an chung ko hian helai phul rai pia so mingo nature reserve son an kalani ome ama a thala a akal kwal na lama so sulai thinglian pui mai bul tang son helaya anin hau thom hi ria a thingphe na tang son alo ena ma se kutanin thlak lai tak chu a mulo nangin engematia khoi tum ni om taka
ami pa zawk hian kutalek ti thu te kha soya ami pa zawk hi arui hle ni awmin a soi bawk a thil hmuh chu a hlau em awangin a chhung te bul lama atlan chhe le ngal wat niin a soi ani kha tiin Turner chuan a soya ka thian pa chuan nanga po chuan thu chiang thelovin kan tlangwala chu inung khir ani mai lo mo alo tia Mr. Chester Burnley ama ain puang ti ka soi to kha i thluak kha tlem han che tir hret la ka thu hril to che kha i ngai tu chuak thei mayang ti in Turner chuan nui rul rul chung hian ka thian pa chuan bia a ni e ka hre chuak le si e i soi to tak ma se a votlu ti a soi tel chiang amo ti in ka thian pa chuan an zot le tanga la chu ti te tlong chuan soi chi lo we engemaw wangin an in hawa alo rui deuh to awang le aril ru buai em awangin a hre chiang to tlat lowa kuta thlak ngei chuan a soi lom alo wathu emo wathu lo emo lo pe deuh po ni sela helaya hian an pani chawin an oma ama la chuan kut thlak ngei chuan a in hre boka chu wangin ama lo chu man tur han dap mai tur an om lo tlat ani Mr. Burnley ti in ti el deuh lek lek hian ka thian pa chu an hrila ka thian pai ro chuan misual hnu chui chuak chak ber ni tuma wanga du du ngun moi bun tir satli rangot po hian ni ber lo tin a lo chang daya chuwa chana wang chuan Mr. Turner chu alung oi vak mel lo khop mai Mr. Burnley thil thlen dan karon hril lai che khan keipo in rin dan sa huai thingvon tlat tur chu kala nei bik tlat lo lom ma se a hnu loka mita mutu ba ka ama nge yelo in puang le si ani kha ti in ka thian pa chu chang le rama thil thlen dan min ron hril khan kan tlangwa la chu inung khir dai to ni lom ni ti in ka thian pa chuan a zot le ta Turner chuan kan man fel deuh chawani ti na lo changa wai tlan bo du ni se poi khoi na thlena tangin dar kar thum chuang ma big bo na hun nei ani lom ni ti a Chester na zo chuan ni e zudora lom kan man kan zong buai deuh man le nga la Turner chuan a ti bul deuh muka ngun mo in va bun tira a in puang hal mai lo ka thian pa chuan a lo ti le a Turner chuan ni lo ve Mr. Burnley atira tual that tua kan han pu chuan makati mel kherasin thil sual ti tu ni lo zia soin atang zui na sa te sin a che dan la chuan ama chu atirin hlel om sau mai boka ku tho hiala tum ta ka chuan kan nauten ngun mo yan bun tir ta hiala ni kha office lama kan thuai phei lai ro chuan engemaw ngai tu ni om tak hian om deuh tlata ama kha ruin a chiang lo ruai ani ber mai ma se kan hun pui kan thlen puya thu kan han zo le kha chuan thadeuh chuan a soi le sia atia ka thian pai ro chuan chuan thil ti sual tu ani ti a fin fia tang na chan po ke chuan ka hrelo ti in Turner chu chang daya chuta ke chu thatho mel tak hian min ron ena thian pa Caldwell helaya chuan ti tur kan nei mel to lo khop mai kan setana fa pa le van duaina tok te in lampanga kan va phei ve thung don em ni le Inspector Turner remiti chuan min va mu pui ve rim rimang chu atia ti chuan kan pathum chuan kan la lam phul rai mun lama let le in lampan chuan kan kir le ta a kan vakal chuan lama khan ke chuan lok na engma thil dang lam chui zui turang chi emo mu le riat ka nei lo kher mai ka thian pai ro chu a mel atang chuan a hlot ling thokhat ti kan hre mai a chan chu a thil riat du emo a thil ti lai emo a hlot lin chuan a bek sir ve lampanga thil phu zai om thin hi a phu rang thin tlatani chu tuna po khan ka mutlat sia Mr. Burnley he thila hian thil ti sual tu chu James Palmer ani lo ti tran chan na tur chu i mu chuak ta ti naim ni ti in Turner chuan ka thian pa chu an zot le huwa tran chan tur satli mai ni lo ve ma le my dear Turner ti in ka thian pa chuan a lo chang le ta chu a thil soi chuan Turner chau ni lo ke po chu min thong kher mai rang deuh hian Turner chuan oh Mr. Burnley chu ti ni chuan tonge ni tual that tu chu ni ta an ti a Burnley chuan pasang tok tak
vei khor a ke ding lam bai savun ram wa phe khok nuai cha tak bun meizu na do than manga meizu thin kai thle chem te bil tak ak chu lo po chu enge mo chu la oma ma se ama zong chuak tur chuan chu ti chin chau po chu riela tok nge yang atita a tarnar chu zalo deuh hian an nui haka Mr. Barnley do ti sei chu ka ring mi lo na in I thu sei chu adik na tur om ka themi lo mai hello thia ka thian pa chuan dam dap hian kan la riang chu alo ti ve deuh maya chuta kan nu lai le an chung kolam chanchin engemaw tal hriat in em Mr. Turner ti in ka thian pa chuan a zota Turner po chuan okipa ngai ang reng tak hian kan nu lai te hi London lama tanga lo pe man ni a helai hmuna hian kumnga anom na chau alani ome apa hi risel lovin asma nei boka achuak wak thei to lo ani ber amut na hmuna cho pon pedeu chot mai thin ani ome anu po hi nu risel tak chu ni lo na in taima tak mai ani a mi puan su le intify ten ain lo deuh ber thin ama kan nu lai po hi college kal chung hian mi dora thokani ome chung ko har sa ve tak chuan ni ti in ka thian pa chu changa ka thian pa chuan check tlak tlak chung hian awan van duai thlak kher em ati vong vonga chu mi atanga minute som vela ral nu chuan James Palmer te in kota kanom le der to a Turner a thui hruai sarkar ui sathiam ho po kha mu turan lo om to lo hem in lian tak mai kan mazon ami hi James Palmer te in chuania abul deuh chi a in tereu te omso kan nula van duai Nancy ko parite in chuni ti in Turner chuan min ko muwa ma se ka thian pa chuan chuti lai tak chuan thil dang da yangai tu ani mai hian ka ria adik chi chuan Turner a thu sei po chu hre om poina lang lo Mr. Barnley a khoi zo ka hian nge kan le lu ma sak don ati mek lai chuan Turner kan mi tang mu phal nei nei to em ati da ya Turner la chuan ol sam za thian neye I ta tur le ka ta tur chau ka nei alo ti vara ka thian pa chuan chuti ni zongin an in chung chu rap lo lo phot mai te ang Caldwell I ta na nuam lo viau mai thea ma se rei lo te chau wa thang ka han tu mange I du chuan in chung lama min lo ngak zok rian yang chu ati ya ti chuan Turner a police car chuan min kalsan ta ngala an liam fel nu chuan engemaw chen chu ngai tu abik po nei lo hian ka ding wanga kong pui sira ding ka ni a kama zon kong pui le lam chia chuan James Palmer te in chu ro pui tak hian a ding lu a anin malam kong pui an chu kot zol zau tak mai ani a an compound chin chu lungrem nal tak mai fit nga emovela sang hian an hung khupa anin malama chuan thir get nal le ro pui tak mai hi om bok in lian tak mai man lai kum zabi som le pasari emolai vela sakto ni om takani tukver le in te peng nei cheu nangin a hlui deuh rup maya lu ai chuan lu lum lo atam jok mai theani an tukver tin deuh tho puan zar in zar phui tlat le mei khu chuana dot mei khu chuak si lo te han mu chuan chu ina chuan lim na mu tura omarin om lo hle tun haya thil thleng vel chuan chu in chu alazar hlian ne le anirin om theani kong khara chuan ka wada ka chia lo nula mel thalem lo tak mai hian min lo dong songa ka thian pa ming le Turner ming ka sei chuan min lo be thang reng khop mai in chung ka lu chuan chu nu chuan thut khom na pin dan lama min ruai pheya atong tam lem lo na in a hoi hom ang reng khop mai ama lo chia lo nula tho pakhat hi ka mu boka chu lo chu mi hring tu ma ka mu lo coffee te min siam saka kabula ron thuin eng emote ka zota chutia kan in kom lai mek chuan Turner chu alo lang vel lol maya thut khom na pin dan ron phei pa chuan kan review em Mr. Caldwell alo nin om view lo mo Mr. Barnley chu in pi lama lut koi loka kan nu lai te in lama khan ti in min ron besok soka rei po thut ma chuan ka thian pa chu lim mel deuh hian a ron lang ve ngal mai boka thian pa Caldwell kan review lo mo alo nin om manem a ron ti le a kabula thu thleng du pa chuan a ron thu ve ngala
riat bel te nei them tin gau zota ani chuan ka ngai dan diksa ka wa chian bel le mai chawani ti in min changa ke chuan tangkai na nei mi na nge ti in kan zot le a tarnar jok chuan rang fashan hian angai bok ani le mai thok khat lai kha chuan Mr Burnley ngai dan kha ka trom pui ve trepa ma se azel din thu bol deuh ma in ka hrele jok aron ti deuh hluaya ka thian paina chhana tum lai tak chuan thut khom na pin dana chuan nu thau toi deuh hlim hmel nei lo fashan mai hi ron luta ama a tarnar lo soi ka hriat to wangin an cha chhum tu pimar thai ni ka lo ring hal ringota hei Mr Victor Palmer ron ti a an hunga chuan pahmel mak tak mai dar kum deuh du hi ron lang ve ngala a ke pen chu amuang ban chura a hrisel lo na baka a fapa te chungchang awanga ril ru ha ang khop mai han en mai chuan pakhongai thak tak hi ni ringot mai bok ma se a mel bum ro pui mai le a fu ke rol tak mai han mu chuan patha thui nei taka ang le bok a mui mul chu a kir chuat maya a sampo chu a eng lek bok a mai chu a dang deuh le pa a nar vel le a mui vel chu a hil le bul loi si han en mai po in nat na thalo taka ve ni ti hi lang reng mai thut khom na pin dan kong ka bula chuan engemaw chen chu dingin amit mul buk tak nuaya amit mu fia kak mai le nel om lo tak mai chuan ke ni ho chu min han mel kual deuh diat hlama chuti lai tak chuan kabula thu chhia lo nula chu rang tak mai na wa thowa kan coffee in na te chu man mo taka seng sok sokin pimar thainen chuan thut khom na pin dan chu an chu asan zui ta ngala chuti laya kan bo ruak chu a rei lo le na in a hre om ni bernin ka hria ka thian pa chu kan mit sir rala chu hun rei lo te a thil thlen dan chu ka thian pa chuan a mukim vek ni hian ka hria Mr Victor Palmer chu chiang fathan mai hian a lo en ve renga kan ma zona tarnar thut na bula chuan muang chang ron phein Mr Victor chuan thut mun ron rem ve a ka thian pa chu chiang takamel chung hian Mr Chester Burnley mo thil poimo taka min mudu ni kha ni ron in soi ani oma zoite chang ang reng tak si hian ron ti chuaka chu athu sei kan han riat chuan tarnar nen chuan kan in mel zoka maktia ka ho chung hian ka thian pa chu kan en dun huwa ngai sam mel zet hian ka thian pa chuan ni e thil poimo top khok tual tha na chung chang ani a aron ti le a chu athu sei phei chu makati viau na in ke ain tarnar chuan makati mel dai jok tual tha thu a Mr Burnley ka fa pa chung changa chuan in rol na tur ka nei lo thil suala thia a sual man chu ama na phur tura lom aron ti ve tlata an thu sei chu tarnar nen chuan kan hra thiam lo nge mai kan mel tangpo chuan kan bang bo ti a hriat thei hial ta veang chuta ka thian pa bok chuan changfak mai hian ifa pa in tuala that reng hlei nem Mr Victor tual that tu jok chu ati lai mek chuan ka thian pa thu sei chu lo pot chatin fing hle ma la I hret hel dewani ka fa pa hian tuala thata ama poina thil ti a puan mai ba ka mita mutu anom bok thin rim tak mai hian aron ti chuaka chutia soi pa chuan a thutna tang chuan ron tho chuakin anin hum ru pa boka ka thian pa la chuan enga te ualangai lo mel kher mai Mr Victor engwangin nge phat kual li la tum thei zoka iche dan zong ka hravek to alo ti sam et maya chuta tarnar chu lo tho chuakin Mr Victor chu a han thut tira ka thian pa lam hoi chuan Mr Burnley enge mo thil om zia hi ni ngai ka van tha thiam lo em hatia ka thian pa la chuan chhia hlo nula pakhat chu kovin a beng bula hian enge mani hi a soi ser sera a soi zo chuan chhia hlo nula chu rang taka kal sonin pona chuak ta daya tuma po chu ka thian pa chuan min belo a kiu pani chu a khu pa ngata a kut pani chu humin a khabe chu ngata chu tiang thil te nuai chuan a tu mai po chu min thong deuh ni na riat a bikin keile tarnar phei chu amwal bo hian kan bo ni ringot mai ka thian pa ngei po chuan thil thlan dan chu alo be sei dan ani vek pik chi lo ti chu
om dan atang chuan a hriat ve tho mai minute khat po liam lawang tia chuan chialo nu chuan kong khar chu ran honga anhunga chuan police lumum pani hi an ron lut tel boka thut khom na pin dan lama an ron lu phei mek lai chuan Turner chuan makati mel kher mai Peter enge thilom zia ti in police pakhat jok chu alo zot nga la chu police chuan mit mei pa hian ka thian pa chu aron mel zoka chuta ka thian pa chuan ni Mr Turner ka ko ten ni kha an ti a chuta kan ma thu Mr Victor Palmer ril hai mel takle ka thian pa huat mel zeta mel tu lam chu hoin Peter Mr Victor Palmer hi Nancy Kopari thattu chuani man ngal ro ati chang ta fok maya chuti rual chuan Victor Palmer chuan an chetin reng lo chung hian ka thian pa chu ron bo pheya ma se police panhi te kha an cherang man lawa rang takin an ron man beta akut panhi chu nung khirin ngun moi an bun tira ruai chuang hal mai an tum lai chuan Mr Barnley dota min pu na wang hian ila tuar khopang tual thattu kani ti fin fi na pakhat mai nei lo nei thei ni lo reng ani a chan chu he thil thlen lai hian ka pin dana kom mek ti chu kan cha chhum tu pimar thai hian a hril theng che Mr Victor chuan a ti a Turner ron tong chua tum lai tak chuan ka thian pa chuan a ron tong chu khala Mr Victor Palmer I in atanga aru ka chuakin ifa pale imi huat Nancy Kopari ta chu izui ruwa phul rai bula lungpui phe na tanga anin haw lai thlirin ifa pakal nu loka nung lama tanga ding dili pa phein imi huat chui vatluwa chuta rang taka tlan let le ngalin I cha chhum tu le chialo te mu lo lain ipin dana hian tom le ani kha I vuak na thing tum nge thir tum chu zong chuak kher lo mai la tual that tui ni ti fin fi na tur chu ka mu chuak trewasin tin aron sei chuaka chuta police ten hena chuan roi chuak to ro an ti zui le nga la theile theilo hian atal na sa hle a an huwa nuk chuakin kongka an chua nu thleng chuan an chia phu chuak mol mol reng bok Mr Barnley enge thilom zia hi ti in Turner chuan ka thian pa chu zota chu zo na po chu chang chuang lo chuan a thut na tang chuan a thowa thian pakal twel keini chuan kan ti tur kan ti zota ti in min ron mela ke po chu tho chuak ve ngalin ka thian pa chu ka zui chuak ve ta ngal da ya Turner chu ka thian pa na tho dan kha na thong dewaniang kan chuak lai chu ril rumu mal lo mel zeta hoi ho chung hian min thli renga kot kan thlen chuan Palmer te chu sarkar ui sathiam pani te chuan an lir thei mangin an lo ruai bo dai to a anin kot zol chu asana kongpui kan thlen che chuan ka thian pa chu Palmer te in sir loka in lui le tereu te thlir chung chuan a ding wang wanga chuta zoi te hian nula khongai thlak ti in zoi te hian a phun sepa Palmer te na tang chuan Turner chu man mong reng tak hian a lo chuaka Mr Barnley kawan hre thiam lo engtin Turner ama in tual thattu ni na le pian mang ka hril chea I ming that ve thei na tur ka siam sak chea ma se zong chuak du lo ni kha ti in ka thian pa chuan a lo changa Turner chuan ngai san mel tak hian ka lo hre thiam lo ani Mr Barnley nangma wang liau liau in tual thattu dik tak kan man thei pha atia ka thian pa chuan ming that na chu nangmani changdon ya minglan ve hi ka du lo ti na chang da ya lim mel tak le ngai san mel taka ka thian pa en chung hian Mr Barnley kalome I chunga hian kalom tak zetani ti in ka thian pa chu kut thing mewin na chibaya ti chuan a kar chunga chuan muang changa lutin atlan liam ta a chumi atanga dar kar nga la ya liam nu banga sanalien in khaina daru ka ri ni ti min hril tum ni om taka a in khon rik bal bal lai chuan keini chu ka thian pa chena Brookdene Avenue pindan chong ni na thut khom na pinda chuan kan thuwa pindan luana nei tu Mrs Hanai thingpui tui tak siam in mek pa chuan kamazona du da taka cigar tui chi zumek tu ka thian pa hne na chuan
tar nar ang chau khan ke po hian ka hre thiam lo chi awani ka ti a tui ti taka sigaran hi wang nu chuan thil poimo tham lo ni om khopa te tham ngun taka ka en wang chawani aron ti a ke chuan a san zong kha chu a pen zau da na train i se thei mai in ka ringa engtin nge a ke bai ti hriat thei ka lo ti a chester chuan a ke veilam hiak kha a ke dinglam hiak ai chuan a fia bik zela chuti ni chuan a ke dinglam chu a rap na lo bik ti na ni a ke dinglam chuan a bai ti na ni mai tin a phei khok nu kha i lo hu ve em a chuat pha nuai lampang zia kha a thu bika a sho bik bok a ra na ta wangin a hniak po khuar bik ani kha wang khan ramkal savun phei khok nia ka ni ti hai rual ani lo tin a ke hniak sim po kha kan tar na ratele mi pui hok da kho ke hniak aya alen zo ka wangin patling ke hniak ani ka ring sa boka chu a pen zau zong po khan min thil le chi ani atia ke chuan ani chuan vei khoria I han pu na chan kha ti in ka zot le sama mithi kha a hnung lama tanga chut thlu ka ni a tar na rakhan a mithi tukhum hliam kha alu vei lampang dewa om ati boka chuti ni chuan vei khor ti ni lo ta se chuan dinglama achu don lo em ni dinglama chunge yang ti in min chang le a ke chuan ani le meizuk na do ta man thu khai soya kha engtin nge ria chuat thei tin ka han zot le a ani chuan amezial mora khan pe na hnu ma om reng lova chuti ni chuan meizuk na do ta mang ti na ni mai amezial mor kha azai bunga ma se azai na hnu ma kha apor riau maya man mo tak le en lo chung chuan azai bun na rin om chi asi lova chu wangin kai thle chem te bil taka ak ti thu kha ka han zol nei der hril lok mai ani kha tin lungpui phena khan kha savun phei khok nia kha alo chiar du pawang le khatilaya tanga nia kha lo chuak ani wangin lungpui phena khan tuwe ma chu an berwani ti ka hriat pha bokani atia chuta asigar zuk lai chu ti lumin an thungi la thian pakalt wel thil thlen dan kim chang chu hetiang deuh hi ni a he thil thlen ma dai to khan James Palmer pathon Mr Victor Palmer hian James a hi ti hlumatum dai to ni atia ti hluma engtia tia makti mel taka ka soi lai chuan ka thu soi chu lo pat chatin ni e James Palmer a thu min thil le keima thil chui chu ho te hi kan wo kho mange kan nula Nancy ko pari hian Victor Palmer le athurual pui te thu soi chu alo ngai tharuwa a pathon hian James Palmer hi ti luma aro zong hi pumbil veka tum mani ome chuan thu soi chu Nancy hian alo threru ti riat chuan Victor Palmer hi athin rim le a hun rem changa Nancy chu kuthlak ka tum tarenga ma se Nancy hian kutathlak ani chuan James a hena an thu phia ruk chu rilatum ve tlat ani ome chu tiang chuan hun a kal zela Victor Palmer hian voi tam tak chu kuthlak lo tum to a motor te pon voi tam su ta lo tum to bok ma se ala hlot ling thei bik chuang lo ni kha chu tianga nun reng chu Nancy ko pari hian hun a lo rei deuh hnu chuan ha thlak ti in ama mai ni lo anu le pa te thlengin an tuar thei ti po hre chiang hle a chu wangin hre tak chungin James Palmer hi thupa ngai taka hrila thena tum ta a phul rai nuam deuh mana chuan tlai tin deuh tho an leng dun thina ti chuan he minute tlai po hian an leng dun le nge ya Nancy ko pari hian a pathon thil tumruk chu hril du lovin chuan lamdang chung koro kholna lama wanga in then mai rota ma se James a hian a lo du bau lo chu tiang chuan engemaw sei kualin an ril ruan thlak du lo ve box hi wang chuan an in hial chho ta a James a hian ngai zong dang neya Nancy hi angai dewani ome ril runa takin James a hian a kalsana a ril ruha chuan an ina apa zu da that chu awa in heka a ril ruwa dam thei ngang lo wangin a rui lungpuam chu phul rai hmuna chuan awa kir le a Nancy chu a om na ngaya ril runa takin a lo trapani ome awa kir le hian James a hian
engemaw thil zep ru ka nei ani ringin adop chiam boka heti lai vel hi ni nge yang kan tlei rol tlafal khan lo mu kha chu tiang khopa in thena du box si lo wang le a rui to e ma wang chuan kuta thlak du ma yang ti ga lawa chu wangin Nancy beidong le ril ru boi chuan a pathonina achunga kutthla ka tum ti te ama po voi tam ti lumalo tum to thu te baka achung te pon an tor mai a hlau thu te a soi ta veka chu thu riat chuan James chu a thin rim le maya a pathon chu Zofia tumin anin lama chuan a kir le ta a ma se ina a pathon chu mu lo wangin a ril runa thin rim chu zu zorna lama chuan kalin awa in bel le chiama adu tok zu in phota a pathon chua chal le chu atum dan poni ma se heti lai hian kan sarkar uisa thiam te khan an waman ta ni kha khatia phul rai lama an kal nuwa James a lo kir le lai khan Victor Palmer chu arukin ina tanga chuakin Nancy chunga kuthlak ngei tuma ma se kuta thlak ma in phul raya chuan James chu alo kir le sia chu wangin a pi loka lungpui phena chuan a biruta a chutia James alo kir le chu Nancy nen chuan anin nial le chiama Nancy na Victor Palmer thil tumru ka soite po chu alo ngai thareng ani chu James Palmeran a pathon mu tuma in lama kir le lai kha Nancy hian ril runa takin na thlir zui renga chuti lai chuan a man ro mu ang thingbung te pon yang keng chunga a hnung lama tanga thom dim taka ding di hlip chunga lo phein Nancy tukhuma taka vua chutia avuak nu chuan man mo taka tlan kir le in tu ma mu lowin in chunga lut le a pindana alo vatom le dai ani kha khatia ina ho khan James chu zudor lama alo kal le man chi boxi chu nia ma se ama khan yang ti rin ngai na kha atira chuan ka hrebik lova ama ka mu che khan kan misual zon lai ni ti ka fiangam ta chawani ti in ron sei chuaka ke chuan aro puin rap thlak kher mai kalo ti deuh luaya chuta anung lama thu onin thu thleng hen chan chuan ngenga my dear Caldwell rap thlak ing eu tak chuani aron ti chuak le kha zong kha ni